Với nãy chun The Westworld Movie cái nên chun zoom lên à. Episode mà sa khan sa zinan u kong alo tan tir tak tak lo ti kan thlir ho to a chan chu chung thil zong zong chu sa zina plan vek alo ni a Emperor kha ma tanga lo rin hel to wangin a thurwal puitian hriat theinan u kong ane an in thurwal alo ni u kong a floating prison a kal ma khan sa zina muturin alo kal to a sa zina na in u kong an alo ti hnok vek a mu chuan thinrim takin u kong a chu be tuma mà sẽ sort of justice aron keng tia khret chuan u kong alo kal chan chu kha thiam nga la pathian te be tur ni loin puitum zo ka lo kala ni tia kha thei ani aplen angin thil kal chi lo ma se emperor chu athla lamuang hle a u kong a chu ron tel ve ma se a ho te chu an chak tho tho ringa a chan chu van lam po chu dark aurai na thunun vek to wang ani a ho te chu tir thazuin van sipai te nen chuan anin bei le ta ni u kong a chuan dark soul a bei pui tur thu chu sa jin a chu khila a chan chu master le thian te dark soul te chuan an ti boi reng wang ani van in dona chu re vele a master pui tura kal le tur thu a soya ma se zona pakhata nei thu ron soin vana fan kual fe nu poin sui mu tu rom lo thua ron soya sui chu emperor fanu apa ngei na tha ta khani chimlama sutra lak nuwa sui ne na in huan phal sak to tur thu pathian ten an soi lain tun thlanga mu tu gala om lo chu a kha thiam thei lo ani sa sina chuan thu dik khrilin sui chu kum tam tak liam ta khan a thi to thu a soya chimlama sutra lak tu man kal lai khan alo thi dai to ni amangai ta ka thi ti u kong na hriat chuan a ril ron a hle a rulaya pek milam pakhat khala chuakin thudik soivek turin atia chu thil chuan rulaya thun hut chia dang ala om thu chu hrilin chu chu sui nan na wanga thi thu ani rulaya po chu la thi dan chu ring hlal hle a ma se engma chui chuak man lo ani u konga ril rona taka tra lai chuan sa jina chuan alo va bei tran to a dark sultana thok mai che pakhat hian e7 leking chu be lo watuma an pahnih chuan in hreto thin lo ni in meichia chu dark soul hnuaya tho hma in is king zirlai jingang member zinga chuan alo tel ve thin ani dark soul hnuaya in pek lu ta ka wang chuan an pahnih chuan an in sual trana mà sẽ isking chu ala tam that lo em awangin duangin a bei ve thei lo ani u kong a chu ran lang le in sui thi na chu tur hle a emperor chu thinrim taka han enin sui phuba chu han la nge tumani atiang nen chuan thinrim takin han thlok chowa mà sẽ hắn bị mà chuan u kong a chuan sui thi dan tik tak chu han zota emperor chuan pa ni tlak ani lo thu le a fanu po en kol thei lo thu a soya dark soul rong a bol lai ron huwa wangin lo thei lo ina tha angai thu a soya a thi sen chu ain sak thu a soi tel bok chu thu u kong na hriat chuan thirim takin ava bei pheya mà sẽ north heaven leking chuan a ron danga emperor be du chuan ama chu tha ma sak phoda ngai thu a ron soya ni u kong a chuan a hne lo deuh zawka u kong a chu chak lo trep to tia
rulai thu soi kha ka chuaka rulai chuan changna tak tak chu thinrim na tanga lo chuaka ni lo thu lo khilin manin control na le ril ro fiam taka thil ngai tu na tanga lo chuaka ni zok thua khila ukonga chuan thinrim na chu beng dain North King Magic la katang chuan tal chuak thei ta ni North King chu han beilet ve in leya na takina hlap thla Emperor chu beile tumani mase mak tak main khati khopa na sa soisak nu po khan North King chu ron tho chuak la theya aya tang jok chuan u kong chu ron be tumin pathian te power dik tak chu a mu tir tur thua ron soi ani u kong chu a magic chunga hian khungin a khoi fu ve theilowa u kong achuna takin leila ma nek thlata ni u kong achu hoi chuakin vanram chu lo chena sa to hleya vasipai te chu anung tol chok an tang zel bok isking po chuan azigrai hlui po chu hne thei to lowa way 7 leking pon kut king khat chau nen alola beina sa ve hle ni u kong achuna thola in vanram chemek chu thlir kuala chuti lai chuan North King khana ron beile thut bok North Heaven King chuan pathian te po wara nei ba ka Dark Soul chakna nei to wangin u konga chuan a hne lowa thatu ma re lai chuan tuemo hian is king chuan ron kapa Dark Soul si pai dang te po chu thalmu hin ron deng pop popin vaspai te chuan tunge ni an lo kha thei nga la chunglama tang chuan kong hi ron in do thlain an Supreme General erlanga kha ron tlan thla anunga chuan sipai tamtak phasan tuan pu hnuwa an man tak te po khan an ron zui ve bok chung thil po chu sajina ro man na veka lo nia Emperor in van pathian te zinga rin number erlanga man tura ti tang khan Emperor chu alo ring hlel dai towa Dark Soul hnuai thokte a hu hoan be theinan Emperor thupek chu lo som der mai mai ani mase erlanga lo thlen hnu po chuan Emperor chu la lungai lo hleya Dark Soul sipai te chu an chak ema wangin hnenan chan tho tho ringa anin beile tran ta ni erlanga le u konga chu in enin u konga chu nui saka melma kumhlun ni thin kha tuntuma chuan an tran tun wang ani Dark Soul hnuai thok pakhat hian erlanga chu in malbe a ron chawa atong dana tang chuan erlanga chu kha to thin ni na lang kumsa thum liam ta khan vana chuan general songpa ni lion lowom thina mase asura te ne na anin beina rap thlak taka khan van general songpa khat chuan thia erlanga chu commander zinga chuan adam chuak ani erlanga chuan a commander pui Dark Soul kuta omta chu makati hleya kumsa thum kalta lo langin Dark Soul pa zok chu wan songa ania asura chu an rinai te an lo chaka wangin vaspai te le pathian tam takin nunnan chana wan song chuan a thi donin alo chak tok lo wang chuan erlanga chu ngai damatila anuwa Dark Soul kuta in peta lo ni wan song a chuan ava bei pheya erlanga chuan na tho that thei ema wangin a ming thana tur zong zong a hlevek thin thua soya ati za thin zia thu soin tuna chun erlanga aya chak zok zia a fin fiangai tur thua soi ni ukong apo chuan Dark Soul ho chu lo bei meka
mà sẽ khuyên na chak tak mang chuan ama starle thian te din mun hlau oman ding tia kha theya Sajina chu vapanin Sword of Justice chu manahun toy mavazota Sajina chuan manhun takani thulo khilin Sword of Justice chu peya ngun nam thilti theina mang tur chuan sky pa le sa mun sang lai bera a han vi bura ngai thua soya ukonga chuan han pan ngal bok Emperorin ukonga thil tuma khret chuan man mota ka dang turin a ho te chu thua peya Dark Soul ten man tuman va lai chu Sajina chuan alo va dang ve leya an pani chuan in sual lein Dark Soul pa chuan leilama na takina pai thla theya ma se Sajina chuan enga tan ma lo ngai loin a thom no ti bal thu alo khila Dark Soul pa chuan thilrim takin apowar chakbera ron manga chuwa technique man chu Fire of Hell ti ni in pathian te thana na Dark Soul te technique man thin la re me mani Sajina chuan kutle mit sang khat po nei se atlan bo thailo tur thu soin ava beya Dark Soul pa chu hlim takanuin Sajina chu thatta emotia mase maktak main apeina chuan Sajina chu lo tin hau lowa Sajina chuan aron peina technique chu thalema se new generation na pathian te chuan alo dan dan an thiam to thu se ni ukonga po chuan chak takin mun sang perlam chu lapan meka wan song an alo mu chuan ukonga chu han tha nge tuma ti chuan ne nan chan huna wana chuan din mun sang taka chelve theidon ani ma se chuti lai chuan erlanga chu ron tho chuak leya wan song an na galan beidun lai te chu khechuakin thil chuanom takani thu asoya ma se tho pui thatak chuti anga phatsan tu za puyam takani ta chu a thin rim hleya a theito pa belet ve tum ta ni ukonga po chuan malam lo lapan zelin erlanga le Sajina te jinkang member te po chuan an lo pui ve zela in chung sang ber chu han thlen thei phain ngun nam chu han vit phun ta ni chu vele golden light hian vana dark aura ho chu apai bo veka ayeng chuan khovel po zuk thlengin bailanga le siawi beitum tu abyss demon ho po chuan tlan cheta ni ma se siawi le bailanga chawan ni towa abyss khama midang songsong an chuan thlak to wanga ni siawi chu a chau to ema wangin leya tluwa bailanga chuan vapan fatin siawi chuan beidong lo turin alo tia van lam lo lang lein Sword of Justice chu Van Emperor dikta karon changa Emperor thatna le sualna om chu Dark Soul wangalo in then khangin Emperor pahnian lo om phata ni Emperor feljok chuan har sanna beidon thlak tak lo om thin ma se thil tha chuan ronen chule huna nei zel thin thua soya van pathian tele ukonga chu azana hlanin hun har satak an tok chungpowa beidong lawan be kham khama wang chuan a chuang hle ni thua soi lai chuan van sipai le pathian in hliam te chu an ron dam thale veka E7 le king po chuan ama ngai chu Van Emperor a hriat thin a thian thai mem ni bok chuan ni ti kha thiam ta ni pathian tele Dark Soul te chu anin be chun som leya van sipai in hliam to te chu an ron dam that le veka wang chuan Dark Emperor po chu amangang to hleya ma se be se angin thila kal lo thut thei ti khriata wangin plan dang alo nei sa an long chu in nu kir tur le third pa le sakal turina khila ukongan Emperor tlan chet tumalo mu chuan dan tumin han pan ngala Masenor King Khan alo dang le thung tun tuma chuan ukonga chuan a hne thei towa
mà se Dark Emperor kalna lam chu amu man to lo thung chuti lai chuan Emperor le a ho te than khat chuan third pa le san ti chon lo watleng towa antu manga thila kal lo wangin chak thei dan chu kong khat chawan nei towa chu chu an mani puitu tur kai thoni chu hmuna chuan Dark Aura lo cha hleya an kal zong po chuan an hre thei ani temple chunga kuang pakhata chuan pathian ma saber pathum te zinga pakhat vanram siam tu te zinga mi alo oma chupa chu va kai thoin Dark Soul zong zong lo chuana bul chu ama chu lo nia season 4 chu top ta ni